chibai leve kule tuntum video chuan SSC hnuaia combined higher secondary level exam chungchang karon soidona tuntuma hianin zona om thei rang rang karon soidona video masalma khan exam dan turte le an hlo chungchang te karon tarang to video masa endu tan description a hianin link a awma heta hianin a en thei dona tichuan masa in narwa khom dan tarang masa ila tuntum notification chuaka hian la hrelo tan hi tuntum chau ani lawa kumtin hian naruak omdan hi a inang zia masengin la hre thiam lote kanom ve theya LDC JSA portal assistant sorting assistant data entry operator DO henga te hian kumin a hian SSC hian notification nakuma exam tur kumsang ni le som ni pakhat a exam tur hi naruak sangruk ati chuaka tichuan hi all India ania tam takhan in ronzo thina khuyang en nan thodon chuan department ang an thodon ti te kha tam khop maya khang kha tuntuma hen karon chang don ani tichuan exam kalphung hi la hrelo tan khan soinon le taila exam kalphung hi tier 1 tier 2 tier 3 a then ran ania tier 1 hi computer based exam tur ania hi chu multiple choice in question hi anon set dona tichuanin tier 2 hi descriptive paper ani ve thunga tier 2 a hi chuanin exam te English thiam dan kha ang en chin na khania essay letter writing ti vela khanin low in practice angai dona tichuanin tier 3 a hianin skill test le typing test oma hi skill test le typing test ti nia tichuan hi karon soyanga skill test ma chhon tur bi kan oma typing test ma chhon tur bi kan oma chu nakina khang ho kha eng post bi gin nge ma chhunanga ti kha kan na soyanga tichuan kan hriat tur poimo heta hemi bi ga kan hriat tur poimo pakhat na chu skill test CDO deal to tan big chau ania omjia chu data entry operator deal to tan chau khan skill test ma chhuna ngai dona typing test ro chu LDC te postal assistant te chuan sorting assistant khang te tan khan in ania te chuan tier 1 le tier 2 a hian negative mark a awma pahni kan ti diklawin zona pahni kan chan diklo khan mark khat zel pai tur ani tichuan a point danga exam don hian mani exam da duna mun kan thlang theya atinan first choice second choice third choice tiang khanin kan thlang theya masengin khanga khanin kan first choice kha kan first choice center a khanin seat kan chang kher lo theya khami kan chan lo khan SSC board lam hianin commission lam hianin du thlan theina hun kha menon siam sak le thina tichuan kan du na mun kha kan thlang le theini tichuan exam tura hianin hemi exam ma chhon tur hian ngai na thiam na tam taka oma a big takin ke ni mizo ti tan tribal ti tan ngat phai chon ngai na thiam na hi tam em maya chuang chu sei le do ni la ngai na thiam na hianin heng LDC te JSA kan tiang chi te heng naruak zong a hianin antirnan pakhat na one arm affected awma kutle lam jok mang thailo mang tha thailo te chuan kut kehni mang tha thailo te chuan kut khing khatlek mang tha thailo kan tiang chi chuan ki khing khatlek mang tha thailo kan tiang chi khang ho te chuan middle te he ang chi khomu lama har san nei ma reshiat na lama be a har san nei ang chi te hi heng exam a hianin ngaina thiam na pek vek an nia khang mi te tan po khanin a dil theya tam tak hianin dil ena kan en thin lawa a chan chu in bo sei na ko nga te heng exam
ngay na thiam na au mani ti hi kan hrial lo wang te pawh a ni a tichuan a dawt leh ah chuan kumbi thliah lama ngai na thiam na tar lang leila kumbi thliah bik hi kumsawm pariat leh kumsawm hnih pasarih inkar ti ni mahsela keini tribal te tan chuan kum nga ngai na thiam na awma pangai ah hianin tichuan tribal te tan bik pian phunga rual ban lo ten te tan khanin kumsawm panga ngai na thiam na awma tichuan entir nan ex servicemen sarkar hnuai hna lo thawk tawh khatiang chi an awma an deal du ni chuanin an deal thei tho a an ni te pawh khanin chuan an ni te pawh hi ngai na thiam na pek an ni a tichuan sarkar department hnuaia kum thum tal a ngeta lo thawk tawh tiang chi te tan pawh khanin a deal thei a an ni ho tan bik hianin kumsawm li panga tleng hian ha hi deal thei ani a tichuan entir nan hmeichhia pasal te then tawh pasal sun tawh niang chu entir nan pasal then tawh ten lo ni chuan pasal dangla nei lo ten ni chuanin khang ho tan khanin kumsawm li tleng a deal thei a kumsawm li an ni tleng khanin he hnai an deal thei ni tichuanin a dawt leh ah chuan heng LDC te chuan sorting assistant post assistant kan an tiang chi te hi entir nan kan lo exam ta tam tak hi chu zona om thina khoya nge kan thuang entir nan Mizoram chunga kan thok the ngem tiang chi te kha zona om thin ta ne an thona department sang hei tuna kan tar lan ang hianin ania lo en chiang chin ula heng sang ah hianin an thok thina chuan heng ang tuna kan tar lan ang lo chaw po a heng ba ka po hianin an thona department tam tak kha a awma antiran LDC le JSA kan ti junior secretariat assistant kan tiang chi te pai chu department sang somli le pali bor vela an post call thina tikhanin mun sang a India ram mun sang an post call thina ni ti chuanin hlo chungchang hi zona tam kop maya hlo chungchang hi chu video masalama pokhanin kan tar lang to a an hlo chungchang hi then khat than tar lang deuh thok ila ham that nang chi te LDC pakhatna chuan LDC le junior secretariat assistant bika hen hei tuna karon dang hian XYZ tin karon nang lawa karon then sanga hei chu tam tak chuan kan hrethiam to thawin ka ringa la hrethiam lo te tan hei kan post na hmuna zerin khup antinan khopui chunga te kan post hea thingtlang deuh hleka te kan post hea khatiang chi te tan khan hei category sang angin an then sang ve a tichuan pakhatna chuan exa hian basic pay hi singkha sang kwa le zakwa lo ni ta chuan HRA a hian sangli zasari somsari paruk tian sel khan tichuanin ta data kan tar lang nang hianin anian hlok mu dana chu tichuan adot lia ham that na dang tam tak hi tam tak an don awma chung te chu housing hein housing rent allowance kan tiang chi te chuan transport allowance kan tiang chi te DA khang chi te kha ham that na awm ve le a chu lo hretlang ta ila te chuan zona dang lia zona tam dang le pakhat chu tian tier 1 te tier 2 te tier 3 te exam kan an pal tlanga engtin nge kan sel don ti kha ania exam kan pal tlang no hianin probation period awma chu hei sipaya te po training hun chung awma tiang kan training so ma kha chu na ang lo thei chuang lawa na join thei chuang lawa training mun big te an neya tuna kan tar lan mek SSC te po hi he ang exam tier 1 tier 2 tier 3 te kan pal tlang no hianin probation period awma hi a hun chung tak tar lan ani chi alawa puneya
digi kema hianin hemi training turin or training turani berang chu chuta chuanin hun engemaw chen an hman hnuah na antina nan thona ministry turang chi te ka tiang kanin commission khanin a ron ro mana tianghanin mun sang sanga an hna tu training lo an point chau zela an hna thona tura ti chuan a top na bera chuanin promotion chungchang hi an soile don ta ila promotion hi kan la mer hriat lutuk lo mai theya LDC amasa LDC le junior secretariat assistant atanga UDC vel promotion mutur hianin LDC posa khanin kumkhat vel tal omangaya kumkhat aya tamte ponia chu kan thona ministry azerte ponia kha chu kumkhat aya tlem khachu kumkhat ai tam kha kan om nge ngai ne kumkhat ai tam kan om nu azat che hi chu soi thei che lawa hei chu a then khatan om rei deunga then khat chu kumkhat nuwa promotion huta te po khan om thonga ti chuan kumkhat tal om tur ti khania kumkhat nuwa khanin kumkhat ai tam te ponia chu khami nuwa khan UDC ate section officer ate promotion an muthina ti chuan ti khanin an seniority zer khan ti kan promotion an chhosel thina ne chuan panhina chuanin postal assistant le sorting assistant awm vele a heta tanga heng post tanga supervisor te grade C te chuan grade C ka ti lower section grade chi khatia kai sang tu khanin PA le SA post a sorting assistant post a hianin kumnga vel tal anom ngai ne PA le SA a kumnga vel anom hnuah hianin anom hnu mai baka postmaster grade 1 exam an paltlang hnuah promotion an hmu thei chau zela te chuan khang ang kumnga anom tling to a postmaster grade 1 exam an paltlang to chuanin lower section grade ate supervisor ate khanin promotion an hmu ta thina ne ti chuanin pathumna chuanin data entry operator a awma data entry operator hi chu promotion an hmu main SSC departmental exam an paltlang photangai thina chuan chumi hnuah grade B te grade F te grade C tiang posa hanin an khai sang thei chau zela ni chuan tuntrum B katana zona om thei te chu khati chong kha ni a zona engemaw dang hriat bel du te kan nei ni chuanin comment lama kan lo soidon nia